Ole, katsanila kalulom le vekacheu. Tuntuma chuanin movie munom takmai. Some like it rare date su kan thlir ho vele thung do nani. A movie inchan na chuan mi pui thahnem set mai hi sadora an lo intlara. Salei hun tur chu an lo ngak hlel to hle. Hetlai hmuna an sajor hi sa an ei to zawng sunga chuan atui bertia fakna tongkam te chu an dong ve nuk mai. Atui bon lutu ka wang chuan mi te chuan engzat po chiar se an lei mak mai zela ni. Ni chu liamin kar te po an liam le zela. Sadora chuan customer kian sai re ngom thailo. Ani tel mai chuan an pungtual tuale moti mai turani. Customer singa chuan police tele politician lian tak te po an tel nge. Chutia sa an han shal zel ta ka chuan zona zawng zunga an don hlau ber mai eng sa nge ti chu customer pakhat hian aron so tanol mai. Azwar tu pa chuan vok sa ani thule. Irana changa run kalfang ani thua lo shil. Chu adot soi chu thang le ta chiamin customer po chu ale ta taman ron pun bela. Demand tam emawang chuan an peseng lo zok to hial. An sa shalakal emawang chuan nuai tela an cheng to nge ani. Hei mai ni lovin sa zorna dangte chu nek chepin an satui takawang chuan an eizonna an ti chiat sakna sa hle. Sin dot lea chuan hetia an sa aron lar hluai dan hi aron langa. Hetiang satui em mai zuar tu te hi Vincent le Sophie te an nia. An dor chu tlema kho chung hlat dewa ombok. Atir chuan an nupa chuanin an nun po pa ngai takin an manga. Sa zor chuan eizon na ve berani. Ama iro chu an sa chu shalakal te vaklo. Customer an nei tlem to nak lain. Vincent sa song bol dan makdang dai tak mutu te apiang chuan an sa chun ei chak lo ngal zel. Nikhat chu mai tuam sa ei du lo polin ti te chuan an dor chu an ron suwa sam ta vak mai. Baketa thi sen te chuan ron thein bungrua te chu an suwa sam na sa hle bok. Chuti an ti hnuwa tlan chua le mai tumin ma se Vincent chuan pakhat chu avaman man shama. Kung puya chon han thal chuai main a bobe nuwa a mai kor chu an hli saka. Anin beilai chuan a thian te chuan ron chanin chung sa ei lo pol kei kani inti ve hlar te chuan Vincent chu kur ron thak deuh nualin an kian san ta a. Chumini vek chuan an nupa chuanin an thian te Stephanie le Mark te nupa chu tlo in chun cho an lo fak meka. Chumi nuwa Sophie chu Stephanie nen chauka lama omdunin alo chapur maya. A thian nu hena chuan bankin loan an pek du lo wanga an eizon na atlak chiat mek thua shil tel bok. Atir chuan Stephanie chuan han hnem ve bok ma se. Athu soya pianga chuan apasalin suma hailu hnem zia a bok chuan apakai le zel. Anina taka chuan Stephanie le apasal Mark te hian sador lo nei ve thawin. Vincent te nupa ang lo tak hian an ni ero an lo hlok pui hle. Nakina chuan cho an ei mek lain Vincent chuan dor lama beina an to chung chang chu aron sei chuak ta a. Markin chu thua lo hriat chuan lo deuh so vel hle in ven him na tur thil security le thil dang CCTV nen lama an nei ve lo awang chuan lo nui zat deuh. Han nui deuh ma se a rifle chu ron phor ta hem main Vincent chu aron peta a. Khatiang mi om thadu lo ho zirtir na lo pek lak na ata na ati ani. Vincent po chuan silai chu han en uluk hle in license nei lo ma se silai chu la karem ti ve ta a. Mark te in lama hunan man zo nuwa anin khal ho le thuaya. Ho ko nga chuan Sophie chuan Vincent chu thena lo rel ruk thin thu ron soi deuh thut main an nupa in kar chu sheomalo ti to hle ani. Ama ero chu Vincent chu pafing ve tak lo ni hlawin inchan mai chu alo du te vak lo. Chuti an tlan zel hnu chuan an dor lo suwa sam tu te zinga pakhat
sai gala lo tlan va mai hi an muta khia mai an han tlan pel nu dewa Vincent chuan motor chu han ti ding le in zirtir na pek ve hlak chu adu tatlat ti chuan a hnung zawng a kir le in vasut chor chu atum ta a tha ero chu tum chia lo ma se a motor chu lo thunun man chia lovin adu aina chuan a suta a tum lo dewin a that taringot motor atanga han chuak thuain Vincent chuan 911 kola ti pal thil thuani thu shil te chu an tum chuk chuka ma se Sophie chuan zel ta na lo hlau ema wang chuan top vat turin na lo ti chu aya tual that tular tak Michelle Franco sa ti dan chu kopia atak sa peng shang te chu garbage bag mga khopui shanga paidar chu arun rot ta hem mai chu thu han shiat chuan Vincent chuan anu puin serial killer movie en na sama ma a te chuan ngain ma se du than tur danga shiat big chuan lo wang chuan rem ti ve ta a zana chuan an tha tak pa taksa te chu han chan darin chuti a chan lai chuan a beng chu a pernol mai Vincent a ui chuan a lo hmum rang te e a chan zo meu chuan zan po lo rei ta hle in a lo chaw ve to bok nen Vincent chuan a tuk lama the thang na hna kalpui mai chu atum ta a atuka chuan tho hain a tho chuan mihring sa chu a lo bo ta dai chuti a zon mel lai chuan an customer hlun ve tak Mrs. Coinyard chu aron lang hlol mai Mrs. Coinyard chuan Sophie hnen atanga asalei chu tuya ti tak zet thule adang po kala duania o ti ta chuan aron soitanol thilom zia chu Sophie sa shal hi mihring sa khalo ni in voksa emo ati wanga lo shalan nge chu vele Vincent chuan thil pa ngai ani lo ti hrethiamin Mrs. Coinyard hena sadang tui tak po an langa hle thu an shil chuan a hmasa ang nge kha adule thuala soifan fan chumi hnuwa an nu pa a hanin endun sak zakin Sophie chuan sa soi chu temve china du tatlat pek ti chuan an thuruk chu hailana a oman du lo awang chuan Vincent chuan mihring sa them chu Sophie aron peruzal zala tui ati vak po arin lo lain Sophie chuan tui lo ti tak zet Sophie ero chuan mihring sa ati renga shelo tui ati hle ti a hmel atanga alan chian ema wang chuan Mrs. Coinyard po chuan alo ngak thei to meu lo eng sa nge tia aron zo chuan Vincent chuan dot phua chupin irana atanga ron kalwang wangani thule sa an nei tui thei hle thu te chu alo shil bok anin shilfia zo nu chuan sacha hnem tok tak mai Mrs. Coinyard hena shalin akaliam nu chuan Vincent chuan in anupui hena aron in puang ta a sa chu kha an mi tha tak sa ani thu aron soi chuan Sophie mela chuan makti na emo poiti na mel po mu turom lem lo chutia shal zel chu lo du te zok tlatin ruang the thang na thatak ani ta chu alo ring bok chu vele Vincent chuan anupui chu rap thak ti tak zetin sa chu aranga pai bo fat atum ngal ma se atum na chu customer ron lu le awang chuan a top chiang hle Mrs. Coinyard salayanga du ve thu aron soile ta hem mai chuta tang chia chun an sa chu shal local ta hle in an lar ta hle a an sa zora tang chuan sumpo an hailu ta nual mai chutia mi ten an sa tu yan ti em awang chuan Vincent po chuan mihring sa han tem ve hlak chu achak tatlat chumi zan chuan sa chu siamin eya tum ta a an ei chia tia chuan tuya tingang mai chutia ai mek lai chuan Sophie po ron lang ve hlolin sa e lo ho thisen chu athiang hlim em wanga an sa po atui hle thuaron soi Sophie ngai to na churam sa ang tul main chung sa e lo pol in ti te churam sa ang maya pela an sa chu sum tam tak hailu na atan man zel chu adu to hial ma se Vincent chuan ngoi mak tura tivin ta piap main til athak takani thua shil ngal boka zanmut ma dewin a serial killer en thin chu ban san turin a tizui hlak bok
atuka chuan heng nupa te hian fanu an lo nei reng ti alo langa tloi ni in abial pa Lucas chu thil ei turin in lama asoma Lucas chu sahem min tui tak lo hluin ma se alo du ta hau lo Lucas si sa ei lo te zinga mi lo ni in tloi po chuan abial pa thlop nan alo ei du bik lova nakina chuan Lucas po ho to in Vincent te nupa chu sa ei lo ho huat sa to nen an zinga mi in an chung ko lunch ei ho na aron ti phuai luai ta fek mai chu an lo saphat mai an thin rim em wangin Vincent chuan Sophie ngai dan te khar she chuak bukin sa ei lo ho pel chu adu ve ta tlat mai chumi zan chuan vegan ho restaurant a cholin an bitum masak ber turatan chuan anei tu pa chu an lo thlang ru ngal chat chu pa ho lai te chu zui ruta zelin aruma chuan Vincent chu sasa chemnen alut tarop mai asat man trep te in athisen in ngam le ngang lo awang chuan rang takin atlan chuak le ngal vat an sapel nama saber chu beisai angani tak chia lo awangin Sophie chuan ril ru huai taka anti theinan practice an lamamo le tu te alo soibok an nama saber chu hlo tling lo ma se atuk maya chuan ruam man thar le thazok nen ke an ron pen chuak le thuaya vegan ho anga sa ei lo ang taka lem changin supermarket kota an lo nor hut na chuan an tel ve a chumi pa chuan bitum tur ol samjok chu an mel pa reng bok chuti an han kal ve zel lai chuan mi pakhat sapan thler mai hian ron bia in an na tho te chu tha alo ti hle thu te chu alo shil na sa hle a an lan dan mai atang hi chuan aru kol te pon an ve em wang ani chupa chu sapan ve thler alo ni bok nen Sophie chuan an bitum turata na thadon riawin a shet atlat chupa hne na chuan nakin lama park lama inmu puya somin sa ei lo konga an protest na soi ho pui tur ni om tak chuan som ta zaya ahun alo thlen chuan Sophie te nupa po park lama lo om ran to main kha sapan pa tha dan tur te chu an lo soi dun mol nakin dewa chuan an nga pa po vena lo thleng ve ta chia in ma se ama mai alo ni hau lo thian dang aron shuai tel ta tlat an na chu a hau tak so don ria wa shia in thulri mai chu an rel ruk le ta a kalle mai an tum lai chuan chung sa ei lo ho chuan sador suwa samtura an kaltur thu soin Vincent te nupa chu an som tel ve nge an man chuak mai ang ti an hlo awang chuan Sophie te nupa po chuan an lo rem ti ve mai ti chuan chung ho zinga chuan chuang ve taran main an ni na an thup tlata pangpar zuar thinang te chuan anin soibok an tlan wang nu chuan an tumram chu an thleng ta a an sador soi chu an thian te dor Stephanie le Mark te dor kha alo ni te khia mai atir chuan Sophie chuan lo du lo dewin ma se Vincent chu a phur ta hle a thian pa chu alo in shal that thin em awanga aron o fik fo awang chuan phubalak nan midang tenen ador chuan suwa sam ta ngek mai sim dot le a chuan Vincent te nupa chu restaurant lama an lo chola thil ei tuam pa chuan an mi tha le tur te chu nu ma fel fai zok ne na an tha thei dan tur te chu an lo soi dun me kani an han soi dun fe nuwa thil engemaw a chuan an in milta chia lo Vincent chu thin rim takina chuwa to pha nge chutia Sophie ama chawa a thut ta ka wang chuan waiter chuan rem changa la in alo chhai ve hlak Sophie po chun an tui zawng te alo in an em awang chuan nuam alo ti ve hle waiter chuan na a zo vele Sophie chu phur chuakin Sophie te in kodan thlen chuan an in fob zui hlak bok ma se an nu loka chu pa chu sa ei lo ho pol te zinga mi ani ti shele in alei chu nat taka a se sak nuwa a thi zoi mai chumi nuwa waiter chu a hliam te lo tuam tam sak tur anga in soin in chunga a hruai lut ta an lu nu chuan waiter chu bathroom lama kal ngalin chu vele
Sophie chuan Vincent ne na chuan anin chunga an bitum tura ommek thu chu a hrilvat ma se akma ang bokin Vincent chuan mihring thi sen lum lai han chua ngot mei chu alo ngam chi alo chu wang chuan Sophie po lo thin rim deuin iti du lo ani chuan waiter pa soka mut poyang ti ta chuan han volet thul chu thu a han hriat chuan Vincent po tlema save deuh phatin achem chu an ta thiam ngal mol mola ma se ati theile ngang lo awang chuan anupui hne na a thian pa chu kaltir mai turin a tingal thuaya ma se Sophie ero chuan a pasal thi sen han ti lum dan tur chu alo shehle ti chuan waiter chu han phel ruak kung main mutpui tur ang chuan om ta a chu chuan Vincent chu ti thin ur ta hle in waiter chu kudaron thak nuwa a that zui ta nge a atuka chuan Sophie chuan Stephanie hne na tanga call dongin zan masalama an dor an lo suasam thu an lo hril chumi hnuwa chutam chu pan ve thuain torpui ni om tak te chuan an han lang der vela chutlai hmuna chuan Mark chuan police officer chu loin hnialpui chiam bokin police pa hi Vincent ate dor suasam chuma lo chui tu tho kha alo ni chutia an han soi ho nak nak nuwa police chuan Vincent chu afala biaka du thuaron shilve te tlat anni na taka sheru emoti in an lo hlau man hlea chuta police pa chuan an satui zia lo shave ni in leitura du ve thuaron soi ta dai Vincent te nu pa po an tho huai mai poisa don theina chu lo yes tra hle in an la nei thuan shil bok chumini vek chuan Vincent te nu pa chuan mihring sa chu an hralle ta a customer po an in tlarle put to awang chuan sa po dar kar ni khat leka a zo tamai chumi hnuwa vegan ho pel chu na pa nga yanga nei te chuan han soi du ne nak nak chuta tang chuan ruam man na fel fai takle man ro thazok nen sa ei lo ho chu ramsa ang mai chuan ni tin an pel ta a chumi kar top lam chuan saman te chu han pun tirin ma se customer an chan pha chuang lo an hlo po a tha hnem to hle nikhat chu an thian hawa lan san ei ho lain an sa chu iran lama tanga lo thlenga ni thu te an hrila sa te chu ei tir bokin midang te ang bok chuan Mark te nu pa pon tuyan lo ti vet vet le chuti an ei zel nu chuan Mark chuan engemaw thil sakhat sak zet mai hi a thial fu tatlat a han en chian nak chuan Stephanie chu nurse bang lo ni bok nen chu thil chu pacemaker ani ti a hrengal thuaya lunglam thalawa te man thin ani chumi omzia chu an mi tha te zinga pakhat chuan lunglama har satna alo nei ni ngei turani chutiang alo ni taka chuan Vincent chuan thup moi dan tur te chu an dap kual ruai maya ma se chung nu patuak ni te in kara in el na chu asan emawang chuan in hial ta chiamin kut hial an tho tarup mai mi pa te pahnih chu pula chuan tla in chuti lai chuan Vincent chuan Mark apeng chu ase thlata hluk mai tuiti mel tak chuan ala thial nuap zui chuta han chak chuak le in Mark chu an mel deuh saka chuta Sophie nen chuan anin zui chuak ta na a Mark te nu pa po chuan Mark ti taken lo thli reng bok Sophie le Vincent te chuan mihring tha na chu top san mai chuan na tum hau lo an tha chun chom tamol mol mai chu mai baka an nu pa in kar in hlat to hle chuan that lama lo pan ve mek bok nikhat chu an nu pa a vegan festival lampana kalin sa e lo ho pun khom na ania ta chuan mi pano pang thau chum ve tak hi mule in Vincent chuan tui nai ti hle in a lo thlir dau mai chumi nu loka Vincent chu ron har deuh kok mai in mihring sa eile mi torot taka a chang zo to ti chu a hre thiama Sophie hne na chuan chua arot vat ti chuan chua chu tumin ma se kong laka chuan an fanu tloi chu alo lang hlol chutakara sa an eithin ti hre chiang tu Lucas po kha alo om ve zui Lucas chuan chutia Vincent te nu pa
vegan festival a mu ve hlol mai chu makalo ti hle ti chuan in bezelin sa elo ho chu an bo keu thu te chu aron soilang nge chu baka sa sa thau thil ti ani ngei chu lo ringin ma se Vincent chuan thu danga pakai phe ta lo tuma chu wang chuan Lucas po athen ur ta hle thin rim takaron ang ta chiam main chung sa sa tu te pahni chu festival atanga chuak ngal turin ati zui hlak bok chuti mek lain ahma an lo tho pui to mark de doran suwa sampui te zing mi khan an thu soi chu lo she thoi ve dewin Vincent nu pa chu sa sa tu an ni ti alo shiat chuan makalo ti ve hle pon laman thlen chuan Sophie chuan mei che pakhat thau thazet mei hi mu in an zui pa chuan Sophie chuan apasal chu that ngal vat turin ati lom mai ahma an lo in hnial deuh hlaka wang khan Vincent chuan mi tha phurna chu ron nei belle sawin an that le ta a an hna an zo fel nu chuan in laman pan ve le mai zana chuan an tha tak ruang chu Vincent chuan lo chan mol main chuti lai chuan kongka an ron kik tlat ava en nak chuan police officer khalo ni rengin Vincent chuan kongkhar lo hon ve mai ti chuan ti dunin police chuan sa elo mi som lai an bo to thu ba ka sa sa tu te chu an rin hlel berani thuaron soitanol mai chutia soi lai chuan an ui chu police pa hnung lama lokalin mihring kut chu alo puwa mai aman chuak mai don hria in Vincent chuan ui chu lo hnot kiang fatina vin ngal tuar chutia Vincent a por wang chuan police pa chu lo ham hai dewin ma se Vincent chuan an dor an ron bei vak atang khan PTSD anei thu lo soin engemaw changa hlau thut emo thinrim thut te anei thin thu mang chuan lo ti der zai police chuan nu po chuan Vincent chu angai la tha thei meu lo police pa chuan arin hlel chu ala ring tlat arin dan te chu anu pui Sophie shilin ma se Sophie chuan ruang man na fel fai tak nena ma an lak thin thu te chu ba ka ruang an the thang na chu thatak ani wanga man chu an har hle tur thu te chu alo shil Vincent hian an mi tha te ruang chu chan darin a hral lo pon hmun hranga apai dar mai zelani chutia khuma thilan soidun lai chuan kongka chu aron rile tatlat enfia vatin Lucas kha alo ni in chunga lu tirin chuta Lucas chuan festivala ache dan moilo tak awang chuan ngei damaron dila chubaka achiante an bong nem to awang chuan adil ro lo ha ve thei hle ani chumi hnuwa Sophie chuan torpui ni om taka han thlamuan der velin chumi pa chuan Vincent signal zewin Lucas chu an bitum dot le ani tur thu hria tirnan an signal zewa ma se Vincent chuan lo du to lovin an mak pa po la ni mai thai Lucas chu him takina chua tir le ta zoka atuka chuan Vincent chuan Sophie po ron lem lo chuan customer te hena tu na changa Iranian voksa an hral to lo tur thua puang ta riap mai customer te po chu thu chuan lo te lung hnur deu chu baka chu thua wang chuan an nu pa chu in ho pha na sa hle in chu wang chuan Vincent chuan a ui nen dor chuan chua san nal chutia Vincent a chua nu chuan a hma an tho pui tlangwal cher chheban ale a pol te chu dora ron lang thut main phubalak tum chuan an lo langa Sophie chuan chuak vat tura lo te in ma se a hlo tling ta lem lo phuar hlomin an soi sa ta shep mai zana chuan Vincent po lo let le to in ven lo in hung va mai mu rual chuan thil fel lo om ti aman thiam ngal vat muang chang lova asasa chem ne na lut ngalin avatlen chuan Sophie chu an lo that man ther hle chu vele Vincent chu thin rim hle in awi ne na tang rual chuan pahni chu an that ngal pang ma se pakhat chuan Vincent chu lo hliam ve sak main chuti lai chuan Sophie chu lo tal chuak thei hlo chu pa chu aron than zui ve ngala ti chuan a movie top na chuan Vincent nu pa chu mi som thum lai mai tha thu boya man ni in
report tu te chu mark te nu pa kha an lo ni nge chuan thil ti rap thak takawang chuan Vincent le Sophie te chu ti hlum turati an lo ni ta ani ole ka video thlir tu zong te in savai chunga kaloma video dot lea munom zok nen kanin mule theu don nia mangcha fek ule